ole description lama link ka da hi min lo subscribe sak le ram donia Black Clover part 18 Noel chuan funeral hna mun pakhata ruai turin atia an thil ti tura an boilu tuk awang khan thil pakhat lo mang hnil pal an nei tlat mun sang sanga kal tura anin rot lai te khan an ma ni chan vo theu len thuai an du na lama Vanessa reng an lo hre chang to lo khoya tak tam bawang mo ti in an ngai tua ma se chu ai chuan an thil ti tur chu a poimo ti ero han ria finralan portal a hongal am pahni chuan am pen luta in lian lo tak pakhat ma a an va chuak lola kongka chu Noelin awakika kongkhar chu mi pakhat kor halo hian alo hong Noel le funeral te chu hepa vanzel to tura kal anni thanga lai liam ta a khan kirle lokango asta le te magic night entrance exam nei tura an chua ma kha ani a khati lai khan asta chu hej khobul ramngo a angun nam kengin a training trina ni khat chu a training line mi pakhat kor halo hi sangalin aron chiama asta chuan alo chanta ani eile intur da pe in chupa chu fenzel hi ani a asta in apu in awang chuan fenzel chu alom hle a lom thu te soin ain mel chet tira an ina kalturin asom asta chuan chulai ramngo fian rial taka chuan engwanga omrenge ani ti azot ta phonga fanzel po in thataka lo changin chulai mun atang chuan mi pakhat domina ti mingpu a nga thu a hril training anei chung chu a ina chengve mai turin asoma asta po in alo pom ve mai bok atuk zinga asta chu ti dan tur tlem fanzel chuan a hrila asta an ngun nam anei ve em ti azo chuan fanzelan a slicing win emperor spell chu a phorta a athil thiam te zirtir ve turin asta chuan angena fanzel po in arem ti a ma se poisoi lo te chan nan le thil tha atan chawa mang tura in tiam turin adua asta chu a in tiam rangha hle ni engem mozat anzir nuwa fenzel chuan zirlai zatam tak azir tir to zinga asta chu athiam berte ziami ani phave mai thei ti a hrila ni khat chu mei chepakhat merela aron lang hlola fenzel zirlai ni thin ani a asta bula chuan diamond kingdom mi le sa an ni thina anti om e mawangin anupui hual domina nen an tlan chuak ta a ma se an chuana kalkonga an kalran angai ta hlo maya diamond kingdom si paiten an zon reng awangin marela chu anupui hual zonna a puitura angen thu asoita a marela chuan domina want a mu thu le a thi to arin thu te asoya a want a charna hmuna chuan thisen tam tak a mu thu asoi chuak tel fanzel chu amit chula ama chawa omtiri hlom turin atia chutia fanzel ama chawa a omlai chuan marela le diamond kingdom si paida chuan an bei thuta marela hi fanzel hruaile tura tirlui ani an thom chu hria in asta chuan kongka alo sat chenga la mes chen khat chu that ngalin fanzel chu chan chua atum marela in nun an la du chuan asta chu kiang turin atia fanzel po in adik ati achan chu fanzel hian dam chan nei to lovin ain hria ma se asta chuan fanzel chu abeng hriat awanga thi tur ni lovin adam chan tur chu azong tur zok ani lom ni atia fanzel po in ngai tu har thutin mage la chuang bang zong chu athat ta veka an zawai chuan an zalenta domina zong turin fanzel po achuak don marela chuan thei top chua turin a hrila asta le fanzel te chu anin then don ta fanzelan asta hnena domina chu aladam arin thu le
thei top chua azon tur thu ashila anin mangtha ta a ni khat chu Noel an baseball vela awa kul lain mi pakhat thumno hamu mal lo hian lo en rangin alo pan hnaya chutia thumno hamu mal mi loin alo pan chu Noel chuan a khuai khem don ni in angaya achi ai hle rak chel chu chungin an beisa atan luta Fenzel po chuan zui ve zelin Black Bull base avalu chia chu an lo man beta an lo soisata chia ma Asta training zo lo ho hne na a teammate te chuan misual an man thule Royal Capitala ruai mai thai tura an shel vel vek to thu an lo soya ma se Asta an Fanzela ani ti amua engwanga an beisa tamai nge ani ti hazota Fenzel chuan Noel 1 man lai chu anupui hual ta nen ain an chi athu asoi Noelin awan petu chu kot ti ni in Black Market ami ani thu ashila anupui hual chu dominate kot ani thu Fenzelan asoya alola dam ti ashiat chuan amit tui adang zo ngang lo Vanessa in Fenzel hna Black Market a an hruai thei arin thu ashila yami po in Finra hna chuan a magic manga an kalna tura hruai turin atia ma se voile khata an base chu ron hing thutin be an ni ti an rengal tlang pong atangin mareila le galio te in an lo thlir renga galio chuan a squad te chu lu khung turin atia mareila po in Black Bull squad naya teleport ve turin atia ma se Black Bull base chu Noel magic barrier mangin an ve ngala Fanzel chu magic barrier atangin alo zuang chuak man lak le makna te po an lo chuak tel ve a gau chan a reflect ray mangin alo be ve bok Fanzel po in galio chu a nunglam atangin a het loka galio chuan domina akoltat awangin atina theilawang ti in awawa ma se lo het lok tu chu grey ni in Fanzel ang chia alo changa galio chu ani na diktak a mu tirta a heti lai hian Fanzel te chu domina omna lampanin an local dai to a domina in Fanzel a muhuna mitui tachungin alo ko don emo kan ti lain alo hnek thesok sok maya engwang ema chutiang chen chena thang rei nge ani ti in alo zon chua vat lo awangin alo ngai hle to hi alo ni a an ma a Mirela po lo lang thutin Fenzel te chu an lo ring nga hle ma se Mirela chuan an ma ni beitura local ani lo thu soin Black Bull te le galio te anin beikara Black Market lam alo pandaya Fenzel te zong chuak tu tur Assassin's Squad te chu an tha vek theinan an bul hnaya a hruai thu asoi chuak ta a Domina le Fanzel te chu an tan chit na tur map ape a ama chu Clover Kingdom Magic Night a eng ang shrem na po paltlang don masela in pek atum thu a hril bok chuti chuan Fanzel le Domina te anga in thu kwal le tlan chiat reng angai don lo ti a hril tela chulaya te chu in rin na hun pemia lowin galio po alo lang vel hlola Marela chu phiar tu te in thi aphu atia Marela chuan midang te chu in thiar fi hlima an tumram theu panturin atia ama chuan machon atum ane galio in Marela beinan a magic alo manghala ma se Asta le Fanzel te an lo zuang lutman an opening red room an talut taloma galia chuan Vice Man ko chuakin a be tir taloma ma se Asta le Fanzel te in ne takin an lo beya an tlom ta a Black Bull base lama khan kir le ila yami chuan Magic Night headquarters lam thu alo hriat tira an assassin man te chu ron hruai turin atia Fanzel ina ve rutu chuti zat anei chu gau chan mak ati hle a yami chuan ama in voikhat chu Diamond Kingdom nena anin dona a Fanzel nen anin muto ti a khachuak nga la Fanzel chu atlam bowanga
chu wanga zui ta reng chu an ni a ringa ghost nena chuan tlan chetura an pui chung changa kam tam lo turin le a thoi po a tuma hrit lo turin atia anak tu ka Fenzel le Dominate tambo tur chuan Black Bulls ho chu an mang thata a Marela po kha ambula hruai ve jok chu tha in an hria atel ve don Noelin Marela hnena midang te ina an ngai sak tak taka an vei tak tak ani chuan a buaina chu an buaina a alo chang thin ti thu a fa ve a an tumram tuang taka thlenga lim tak le him taka om turin asta chuan a cha ve boka nun hluya kan tirei tama ma boka tir le ta ila khatia Noelin kongka akika lo hong tu kha Fenzel ani kan ti to kha tikhan in chunga an luta dokan lokil thapin asta kut tidam thei tu tur an ngai tu chana Domina chuan Witch Forest chungchang asoya heti hun lai vel hian Vanessa kha ama in Witch Forest a alo vakala kongka bul alo thleng to a chunga lu tir turin atia kongka chu lowin hongin bak ang tak sawa ang tak tam tak hian lo chimin abo ta daya Noel chuan Domina hnena Witch Forest a chuan enge an ti thin azota Witch Forest chu doi thiam tam takte omna hmun ani thu a soifia funeral po in akut zungtang kuai mewin an squad kal chuak ta te in kopdan chu alo chuta Vanessa chu ama chawin akal ti a hre chuaka chuta chuan akal ninge in a ring het ve ta bura Vanessa chu Queen of Witch fachuam ani awangin akal tak tak ani chuan a chuale mai thai arin to lo thu Domina chuan asoya lalnu chu thilti thei tak le ngai tu na film tak mang thin mi ania aram hau apena ema aram chunga mi pale me chedang lut ve a hre chuan a thin rim hle don ani atia nima sela asta kuddam na tur ani phot chuan engkim an huam Noel le Domina te ho chuan asta an vashwaya Witch Forest lampanin an kalta a le lama Vanessa chu Witch lalnu ma a loading mekin doi suit dan le ti re dan chu hilturin alo ngen ve meka heti lai hian Domina te ho chuan ramngo chunga chuan veng tu te hret lawin engtin nge an lu theyang ti an ngei tu mek clock mangin mi pa ho chu anin thup don ta ani Eye of the Midnight Sun lam an lo lang ve a sidan chuan fauna hnena Black Bull so om dan chu alo hila tang pakhat atang fauna in alo thlir renga Black Bull te chu beina hun rem chang ni in a hria a lit antina a vetonun na an lak sak bok awanga in thir vong turin fauna chuan siam adu ane puan hnuaya chep tak mai in Fanzal te ho chu anin pom khom tra ta an kal ta thema finralan love poison chungchang a hria chu a in sum man lo o a chuat lat mai van nei thak takin Fanzalan rang takin a hmui a hu sak mana an thom chu an bul vela omte chuan an lo hria ma se an hmu thei lo awang chuan an ngai sak zui lem lowa security golem te po an lo chuk thla a ma se an hmu thei lo miau awangin anin paltanga anin pelfel chi atia chuan ang clock chu thingzara a in bat fu hlau mai anin thuna atang chuan an langta a security golem ten an ron beina atang chuan an tal chuak thei rama an tan chiat kol na lama lalnu in chu an va thleng ta hlau mai Vanessa ni kho shelawa lo tlureng chu an hmua chua zalen ngal turin asta an atia ma se lalnu chuan afa te zinga pakhat a hrem chu a dik lo na a hretlat lo funeral nen be antuma lalnu chuan sawa mangin alo bo tir ta chiama lalnu in asta an magic anei lo ti a hrethuaya Vanessa in pui adu tlangwal ani ti a hrengal bok asta hnena a thiante aman to ti a crystal ball mang chuan a entira thil dang po halo langa
Eye of the Midnight Sun ho chuan which forest an lo pan mek thin urna akhat fauna in alo ho bok ti an hmua which forest le achunga omzong zong te ti chiat vek du na rel ru nen fauna in a magic chuan ramngo chu atikang tan ta chiama chu tiang ema thil ti thei ani chu lalnu chuan alo be seilo thil dang chu crystal ball alo lang le a Diamond Kingdom lampo in ron be tumin an lo thang mek ti an hmua la Jaws le Mars te kai hruai an ni ve thung Asta an Mars aladam ti a hriat chuan thinon le tura alom pui thu a soi chuaka Fanzel po hian Mars chu a hra chianga a chan chu azure line thin alo ni to wang ani Asta an Diamond Kingdom le Eye of the Midnight Sun ho chu lo sop hrep aril ruka abahan poi tak em hiam tua che theilo ani ti ain thei ngil tlat mai ahun taka Vanessa chu alo hara chuti lai huna chuan anlo om khom vek ti ahmu Asta dam an du awangin lalnu chu anlo mu theu ti a hria Vanessa chuan lalnu hnena chuan Asta kut ati dam sak ani chuan a ang chunga chatuanin a om to ang ti atiama ma se Asta chuan alo du mi alo mai midang te zalen na chu ama awanga chelo turin adua ama le ama chu ain ti dam theyang te in aban tuam na chu a phela a demon dealer suat chuan chu aban cheto tak an chi akha chu ti re tumin asa ta chiam chiama Vanessa in Asta nena kong khat chau a om thu le chu kong chu lalnu du dana ani thu a shila ma se Noel lo tong chuakin lalnu hnena Asta kut atidam ani chuan which forest hunga boina chu an chin fel puyang ti in atiama lalnu in angai tua chung rampahni te chu an ma ni mai chuan an hne theidon lo ti a hria Noel tu soipo chu apom ta a blood magic mangin Asta kut chu ati dam sakngal Asta chu apur le a Vanessa le Domina ten Noel chu midor athiam ti in han fak hle a Black Bull lamin Eye of the Midnight Sun te lo be na an lo dang le danga Fanzel Domina le Marilla te chuan Diamond Kingdom lam an buai pui ve don thung ani Eye of the Midnight Sun lamin Security Golem te chu that zelin sidan chuan anaw te hnena mei chi ho chu salashal turatana man turin atia Asta in which pakhat avatan puya ma se chu which chuan alo be ta chiama mi pa ne na anin hnim hnai ngai lo awangin an hlau thong ani kha ti in Asta chu Vanessa in Aphilfia Vanessa in awake magic mangin Asta chu apuya zuang kangin Eye of the Midnight Sun mage ho chu engamozat asat fu fauna in Asta chu alo be venga la ma se Asta an alo sat let a magic chu akap chuak le nga la a magic ka chu tak le Asta a lo sa le tak kha in tongin apuak ta a Asta chu boruak ta leilam panin atatha a lei a thlen ma in Vanessa chuan alo chan man ram Black Bull lama chuan fauna in a magic akap chuaka ma se tuma hliam le ti nat ero anei lo Vanessa in fauna magic chu four great spirit ani thu le a hlo om thu te asoi chuaka ma se Asta chuan ale tam takin veto kha a hlo om jok activate lat ram ngo kang tur chu Noelin lo thel atuma ma se amit le thailo Asta chuan hoisen takin angun nam avit bura fauna chu in biak na nei puya asoma khati zong kha part 18 chu nile phot se naktu ka part 19 in kan chunzom le donia